Chi bhai ule Vawiin hi kumin sang ni som ni le pali chunga ni nung ber December ni som thum pakhat ania hele chen kumtluana min Hruaitu lalpa chunga Lawmthu isayang u Vawiin nun kong Hruaitu atan Thil dang Ngaihtuah su Lawmthu seiro ti thupui mangin devotion toite kan mang hole don ani he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan lu mangle theu don nia amasa in Deuteronomy bung som le pakhat chang som le pani thu hi lo ngai kha ila lalpa in pathian zon chu aram mania lalpa in pathian mit chu kumthar atanga kumtop thlengin afureng thin lalpana thu malsom ro se amen kumin he kumdang lam takani a khovela thil thleng krang te kan thlir phei chuan kum thalo tak te po a anga chen khata ne ro chuan kum chin chiat lak le malsom na kan don kum te po ani theyang amai ro chu polan nung lama thil om te theingilin malama thil om te banin ati angin hun liam to achen reng hi athaber lo fowani achan chu kan maso na tur mindal thinani kumhlui kha na hla kan hriat lar em pilal sang zoli sai lovina asak ngai te kumhlui mual liam tur so ti hlang deuh khan kumhlui han thla don hi chuan bo rok hian neya rin ai hian ngai anadu em maya chan rang awangin kumhlui han liam tur hi au yom ve thinani amai ro chu hun hian tilian angin min len kal zela chuwang chuan kan dan thei po hi ani chuang lova engamote uar deva han chen tum chiam ang chi te po hi thil tul ber ani lem lovani tin hun liam to le nunglam hoilet fo mai hi thil thatak po ani chuang lova Abraham Lincoln akhan kakal chak ngai lova ka man mo vut lova ama ero chu malampa na kakal to chuan kalet ngai lowatia chu apoi mo vevin ka hria achan chu nunglam hoi fo hi kan tan athalo fo thinani hriat reng tlak lo thil te engamo hi alo om thina chung chuan kan nun hi ati nual thar le fo thinani lotanu pui chu nunglama ena chi khona achang tamayani ti kan thria a nunglam kan thlir reng chuan kan rilru le suang to na chu nunglama kan thil ton to achia emo atha emo a khan astak tlata atang tlata malama hun thale rem chang anti opportunity kan ti tele malsom na blessings te hi awan na kan ti te hi kan chan pha theya nunglam hian kan mason na le than zel na adal thinani iti isual thil then khata wangin nual lola he kuma ithil ti sual then khatte awangin nual lola indong kunsu ihlo cham na le iwan doina a iril ruda ring lola ilusun na awangin itapa imittual luang ani theye idem ommia lo ama ero chu ichau na tur le ihri om na tur khop ero chuan om hau su naktuk hi kumthar ani to dona in ring man lo palange hun hian tuma min ngak lova ibas chan mek lai chuan khoya ma ikal son arem lova iril ru mun danga ida po arem hek lova bas lo tlan mek chu inga ivenanga yani ani lo chuan atlan pel mayang che honi na ngak lo che ani chutiang che chuan zan lai dar som pania kumthar aloin her chuk dona in ring rengin lo omla ti hi apoi mo le in ka hria mo sia chuan ale khabuzia khan kan chira khan lalpa in pathian chu kumthar atanga kumtop khlengin afureng thin ti in asaya lalpan January ni khata tang khan min en renga min khir renga min vil renga
lalpan min khiringa alam khirna chang kan hret velo hi alo om ta viau ani min hruai lo na lama kan va bo pal hlau chuan kan tana poi viawang thil dang ngaihtuah su kum tluana a hruaina le malsom na idon te awangin Lawmthu sui phot mai ro ni kum sang ni som ni le pathuma khan khovela mi hring makta doi somruk pakhat zet an thia kan tel lo ve ve ni kumin chunga hian ni kuma thi ai tam kha kan thireng to mai Vawiin thleng hian nang le ke hi kan tel lo le tlatani hi enge aum zia kan ti chuan lalpa za ngai na an ti chu hei hi ani Lawmthu sui ro lalpan kum sang ni som ni le pali kum top thlenga hroi chia hemi konga hian mian van thina sa em lalpan min ngai sakna le min enkol na te hi ilung oi puyang u dik takanun le thok theya min siamte eile in thea min siamte kan chunga thunei tu ani anga kan chunga aro rel na te hian engma sui aro rel na te hian engma sui thei kan nei lova keima ni lamin ti tur kan nei chu lalpa kalome katan hian i thani ka zui zelang che irin om si ti top mayang Vawiin hi kum tluana lalpa min hruaina awanga Lawmthu suina ni atan i hmang tiang u war dewa man tum chiam po atul lo i hun mang tha la Lawmthu suila in khom la ama fakro chu atok em ani chu war taka pathian du zonga kan hun kan man thei dan po ani mai ome chuwang chuan Vawiin a hian thil dang ngaihtuah su engamo kum hlui kha na tur thil kha ngaihtuah atul kher lo pathianin he hun thlenga a hruaito na chewang hian Lawmthu sui ro ti hi tukina kan devotion chu ani lalpan athu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu kumin sang ni som ni le pali January ni khata tanga December ni som thum pakhat thlenga min hruaina awangin i hnena Lawmthu kan run suye min Hruaitu ni a lalpa itel lo chuan kan nung zo lo ti kan hria a kan nung thei lo ti po kan hria ani kan nun hnar kai tu le lalpa a kan nun to bul tak takin awangin kan nun kong min Hruaitu atan kan thlang chi a tukina hian lalpa min hruaito na zong awanga Lawmthu sui chungin ikuta en kol turin i hruai thei turin kan ronin hlan thar le kan Sawi hian iro puina kutin nangin min chelin min kuang ko khom la imi te hian lalpa nangman min hmangai anga nangma kan hmangai thei nan che nangin min tran puyang che min sandam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan ti le amen lalpan malsom theu ro se ni le nuam le vek ule